Leviticus bungruk chang riat atanga chang 13 Leviticus bungruk chang riat atanga 13 ah Pathian thu i ngaithla ang u. Tin Lalpan Mosia a bia a, Arona leh a fapate hnenah, Hei hi halral thil hlan dan tur chu a ni. Halral thil hlan chu maicham chunga a halna chuan zankhuain a tuk thlengin a awm ang a, Tin maicham a mei chu a nung reng tur a ni. Tin puithiam chuan a puan zai sin silhfen a inbel ang a, a ti sakhuh nan puan zai sin kekawr a ha ang a. Tin maicham a halral thil hlan kang vap te chu a la ang a, maicham sirah a dah tur a ni. Tin, a silhfen chu a hlip anga silhfen dang a inbel ang a, a vap te chu daipawn lam hmun faiah a kalpui tur a ni. Tin, maicham chunga mei chu tih nun reng a ni anga a mit tur a ni lo. Tin, puithiam chuan tuk tin thing a tuah ang a, halral thil hlan chu a dah fel ang a, chutah chuan remna thil hlan te thau chu a hal tur a ni. Maichamah mei a nung reng anga a mit tur a ni lo. Lalpan a thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa chungnung ber van a mi. Nangin keini min mamawh aia nasa daih hian keini hian nang kan mamawh che a. Kan mamawh hun apiang che a kan ko phakah nang i rawn intihniam a, i rawn inphah hniam a ni. Kan ban phak leh kan ko phak Pathian kan neih che avang hian Lalpa kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Tukin zingah hian Lalpa nangmah nena chhungkua kan inbiakna thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Nang chuan maichama mei a nung reng anga a mit tur a ni lo tih hi i ngai pawimawh em em a, chu chu kan thatna tur atana i ngaih pawimawh thil a ni. Keimahni chhungkua theuhah nangmah biakna mei tinung turin kan zavaiin min tanpui la. Chutiang tur atan chuan tukin zingai thua kan inpawl hona te kan za tan nangin mal min sawm sak leh ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Maichama mei a nung reng anga a mit tur a ni lo tih kha tukin zinga Ka inbuatsaihna chu a ni a, i hei chhung inkhawm chungchang te pawh a ni anga, tin Kohhrana Pathian kan biakna te pawh maicham han tih hian biakinah tian maicham kan nei a, chu chu Lalpa dawhkan te kan tia, inpawlna thianghlim ber sakramen thianghlim buatsaihna hmun a nih avangin Kohhran chuan kan dah hlu hle a ni. Israel te nun kan en pawhin Temple ah Pathianin maicham a siam tir a, hmun thianghlim ah. Maicham awmna hmun chu hmun thianghlim tih a ni a, tah chuan halral thil hlan inthawina chi hrang hrang an rawn hlan thin a ni. Chu chu a hnam pumpui aiawha Pathian an biakna, a huho Pathian an rawn hnaihna leh an biakna hmun a ni. Mahse Bible hi uluk taka kan chhiar chuan a hnam pumpui huapa a huhova Pathian an biakna maichama mei an tih nun hma hian chhungkaw malin Pathian biakna maichama mei an ti nung tih kan hmu a ni. Chumi kan sawi kher duhna chu maichama mei a nung reng tur a ni tih hian keiniah pawh Gospel Centenary kan lawm tum khan thupuiah kan nei a, Kohhran hovin Pathian kan biakna mei hi a nun reng a ngaih zia te, a pawimawh zia te kan zir nasa viau a ni. Mahse Bible ah pawh kan hmu angin chumi hmakhalh chuan chhungkaw malin Pathian biakna maichama mei an ti nung tih lai hi kan sawi duh lai chu a ni. Chu chu kan hmuh Bible a maicham kan hmuhna hmasa ber chu Tui let zawh a Novan a chhungte puala Pathian biakna maicham a mei a ti nung kha a ni. Tin, Pathian ṭih mi, Pathian mi, mi ṭha Jopa pawh khan maichama a chhungte pualin, engtin nge Bible-ah kan hmuh kha, Ka fate hian hre lovin Pathian pawi an sawi a ni mahna, tiin a fate pualin Pathian biakna mei a ti nung tih kan hmu a ni. Chu chu vawinia kan sawi chhuah kher duhna chu, ni e, Kohhran hovin Pathian kan biakna hi a pawimawh e. Chutiang ang tluk leh chu aia bul hrum zawk leh pawimawh zawk mah chu chhungkaw mal leh Pathian inzawmna hi. Chhungkua a fuh lo chuan Kohhran a fuh thei lo. Chhungkuain Pathian kan biakna pawh hi a nung a nih loh chuan Kohhran hovin Pathian kan biakna hi a tawk zo tak tak thei lo a ni tih hi Maicham ṭobul chu chhungkua a ni. Pathian leh a mite inpawhna, inbiakna a ni tih laia kha kan rilruah lo vah vawng ta ila. Hei kan ramah Kohhran hmeichhia te pawhin kan buaipui a, hman atang tawhin kan pian ve hma hma atang tawhin nitina chhung inkhawm te, buhfai tham tih te hi engtinge kan tih ang? Kristian chhungkaw dinhmun teh nan an hmang a, dinhmun tehna a san duhna hrim hrim aia pawimawh chu Pathian leh a mite inzawmna hi kan tan a tha a ni tih laiah hi vawiinniah hian kan rilru ah lian ta se. Chutih lai chuan a harsa a ni. Tan kan an la a, Pathian biakna pawh chhungkuain Pathian kan biakna pawh an sang deuh a, kan ininthlah dul leh chuan a lo hniam leh a, a tantir zana kan sawi anga tuin min chim ang deuh hi a ni. Kan tan ve chuan tui chu kan nawr tawm mai a, tha kan thlah rual chuan tui chu a rawn lut zel ang hian chhungkaw nunah hian khawvel hi a lo lut hma viau mai. Mi tam takin chhuan lam kan siam pawh hun kan nei lo va ni, kan chhungkua chu kan buai lutuk a, zinga hnathawk chi te, chhun lama thawk chi te, zana thawk chi te kan ni a, kan ti a. Ngaihtuah ta ila hun zawng zawng min petu Pathian be hman lo khawpa kan buai a nih chuan kan chhungkaw tan hian hun hian hlutna nei lo a ni zawk angem? Hun awmze nei tirtu min petu Pathian be hman lo nih hi a dik angem tih kha. Tin a dang leh chuan kan kim thei lo. Kan sawi ang khan kan awm kim thei lo, awm kim hun kan nei lo tih a ni. Biakinah pawh kan inkhawm kim thei lo chang a awm thin. A chang ni mai loin inkhawm zawng zawngah hian Kohhran mi kan kim lo chung pawhin Nilai zanah pawh 40, 50 lek pawh inkhawm ila Kohhran inkhawm a ni tho. Chuvang chuan pa bera hman loh tum a awm ang, fate an hman loh tum a awm ang. A pawimawh lai chu meia nun reng hi a awm lo te kan tawngtai sak a hi. Kan chhungkuain tih dan kan neih chu Pathian hnenah lawmthu kan sawi zawh chiah kan dil hmasak ber chu awm lo tan chhungkaw member awm lo, lehkha zirna avanga awm bo te, na tul avanga awm bo te, inkhel a awm bo te pawh an awm thin a chang chuan Chungte tan chuan kan dil sak thin a, chu chu kan fate pawh hian an bai hat ve tawh ti mai ta ila, a awm lo hlek hi chu kan intawngtai pui. Eng emaw avanga chhung inkhawm ka tel hman loh a nih pawhin ka faten min tawngtai pui dawn tih hriatna hi a hlu em em mai a ni. Kim loh hi chhuan lam tling a ni lo tihna a ni. Tin, kan chang siarah khan thil pahnih han sawi lan kan duh chu Maichama mei a nun reng theihna tur atana tih dan tur pahnih a kawhhmuh chu tuk tin thing a tuang, ni tin puithiamin thing a tuang tih hi chu chu a ngai ve Tum ve tlat thi ngai maw? Amah lo alh a, automatic a rawn alh tur a ni lo. Chhungkaw puithiam nu leh pa ten tuk tin ni tin thing an tuah a, neih tum ve tlat chuan a neih theih mai. Tum vak loh chuan harsatna rawn tla chawp hi a awm hma em em mai a ni. Tum ve tlat a ngai. A pahnihna chuan a kang vap te chu daipawnah dah fel fai seng hawi fel tur tih a ni. A kang vap te chu puithiamin daipawn lamah a kalpui ang, hmun fai a kalpui ang tih a ni. Mei alh tur chuan tun hma thing hmanga eirawng kan bawl lai pawh khan vut leh vap a tam lutuk chuan mei a alh tha thei lo a nih kha tiro. Chuvang chuan maichama mei a nun reng theihna tur atana heta kaihhruaina pek pawh a vap chu daipawn lamah seng hawi fel a ngai. Kan chhungkua hi khawvel vap hian min chiah ve fo thin. Chu chu dah fel ve ngam a ngai. Khawvel nena inchi chawm lutuk hi chuan Pathian biakna maichama mei hi a nung tha thei lo a ni tih laiah kha leh chu chu a thu hmahruai ni ta se. Vawiin chawhma kan sawi duh lai tak chu he chang kan chhiar paragraph tawi te a ni. Bible ah pawh hian paragraph khat phek chan ve pawh tling mang lo ah hian Pathianin maichama inthawina hlan dan tur chi hrang hrang a rawn sawi a khaikhawmna lai deuh a ni hei hi. Chu a khaikhawmnaah chuan thil ngaih pawimawh zual pakhat a nei a, chu chu vawi khat mai ni lo, vawi hnih mai ni lo Pathian number number famkim a a sawi nawn a awm a ni. Paragraph tawi te chhungah pawh vawi khat mai sawi duh tawk lo, vawi hnih pawh sawi duh tawk lo, vawi thum Pathianin sawi nawn hman a nei a, chu chu eng nge kan tih ang? Entir turin nilengin nu leh pa ten in kan chhuahsan dawn a, kan fa naupang deuh innghak te hnenah thil eng emaw kan ngaih pawimawh deuh kan chah dawn chuan Mami, Mama chu chu lo theihnghilh su aw tiin kan han chah a. Kan chhuah dawnah pawh kan ngaih an theihnghilh kan hlauh em avangin ka sawi chu in hriam lo theihnghilh miah suang cheu chu chu kawngpui kan thlen hnuah pawh in hria tiro chu chu lo tih ngei ngei tur a nih kha tih ten kan sawi nawn thin a ni. Chutiang chiah chuan maicham a inthawina hlan dan tura Pathianin a ngaih pawimawh vawi khat mai sawi ni lova vawi thum laia sawi nawn chu chu maichamah chuan mei a nung reng anga a mit tur a ni lo. A chhan chu he maicham hian Pathian nena kan inlaichinna a siam that zel avangin Pathianin a ngai pawimawh. Pathianin a duh ber chu a mite nena inzawm hi a ni ringawt mai a ni. In pawh a inbiak phak hi chuvang chuan a ngai pawimawh. Chu chu vawinia hian thil pathum tawi te tein han sawi kan duh a. Engvangin nge tiang taka Pathianin amah nena kan inbiakna hi a ngaih pawimawh em em mai? A mite hnenah pawh in ti tur a ni, tur a ni tia vawi thum lai a sawi nawn helai thu ah mai pawh. A pakhatna chuan maicham-ah hian sual thupha chawina an inhlan tur a ni. Chu chu Pathianin a ngaih pawimawh chu a ni. Thuthlung fa te, Pathian fa te, Pathian lal fa te ni pawh mah sela, mihring chak lo thin an ni tih a hriat chian em avangin, in lo bawhchhia a, ka duh loh zawng thil in lo ti a nih pawhin ka hnen ata in bo hlen daih lo va, khawvela in tluk ri ral mai lohna turin he maicham-ah hian sual thupha chawina inthawina in rawn hlan ang a, Tichuan ka lo ngaidam ang cheunga ka mite in niang a kei pawhin Pathian ka ni ang. Sual avanga inzawmna chhe mai tur, bawhchhiat leh avanga inzawmna tih chah mai tur kha Pathianin a ngai ngam lo. A fate ni tawh mah sela, a ta a hnam thlan te ni tawh mah sela, an bawhchhe thei, an tisual thei tih Pathianin a hre chiang em em mai a. Sual leh Pathian an leng dun thei si lo va, sual avanga in ri ral lohna turin, ka hnen ata in bo daih lohna turin, he maichama hian sual thupa chawina inthawina rawn hlan ula, ka ngaidam ang che u, ka mite in ni ang. Chu chu Pathianin maichama mei tih nuna ngaih pawimawh chhan chu a ni. Bawhchhiat thawina te, tihpalh sual tana inthawina te, remna inthawina te, A tam mai tiro, a hma lam kan chhiar chuan chu chu Pathianin a ngai pawimawh a ni. Le chhung inkhawmah tiang zawng hian sawi ta ila, mi thenkhat hian min tawng khum deuh lek lek hi ka tawng ve leh zauh thin a, intawng ve tawh em ka hre lo va. Chhung inkhawm inkhawm tih hi an fel bik pawh ka hre lo ve, an fate an that bik pawh ka hre lo ve an ti. An tha bik reng nang, kan sual avanga chhung inkhawm mamawh kan nia lawm. Hei chiang ang u Kohhran mite hian keini chhungkua chu kan tha em mai a, kan fel famkim tawh em mai a, chuvanga chhung inkhawm kan neih hi a ngai a ni reng reng lo. Fel lo thin, bawhchhe thin, Pathian pawi sawi thin chhungkua kan nih avangin keini tan chuan he chhung inkhawmah hian ngaihdam dilna inthawina mai hi tih nun a ngai. Chu chu i vawng tlat ang u, Lalpa min ngaidam ang che. Kan tih zawp ang ngei pawhin ka fate hian Pathian pawi an sawi a ni mahna, hre lovin Pathian dan an bawhchhi a ni mahna tiin sual thupa chawina inthawina mei a ti nung a, chu chu Lalpa lungawi zawng, Lalpa ngaia mi tha a nihna a ni. Kan fate an fel famkim tak avang hian Pathian a lungawi dawn a ni reng reng lo. Kan fate an nih ang ang hian ni rawh se. Chumi hmuna Pathian auhna chang hria kan nih hi kan chhungkaw tana Lalpa lungawina kan thlen ve theihna tur chu a ni. Lalpa min ngaidam ang che. Pathian ngaihdamna mamawhtu chhungkua kan la nih ve chuan maichama mei a nun a ngai. Chu chu ni mai Pathian thu chu. A keini chhungkua chu bawhchhe ve thei kan ni tawh lo. Kan sual ve dawn tawh lo, Pathian duh lo zawng kan ti dawn tawh hauh lo tih hi kan chiang a ni tih chuan maichama mei hi ti mit ta ila a hrethiam mai thei, a pawm mai thei. Mahse bawhchhe ve thei, pawisawi ve thei, Pathian duh lo zawng ti thei, ngaihdamna mamawhtu chhungkaw tana Lalpan a ngaih pawimawh chu he maichama hian sual thupa chawina inthawina mei a mit tur a ni lo tih hi a ni. A pahnihna chuan lawmthusawi inthawina mei a mit tur a ni lo. Chu chu Lalpa ngaih pawimawh a ni. A enkawlna leh venhim nan dawn avang te, a malsawm nan dawn avang te, an Pathian a nih hrim hrim avang tein he maichama hian lawm thusawi inthawina in hlan tur a ni. Buhbal thil hlan te, thlai thar thil hlan te, ranrual zinga piang hmasa a hnena lawm thusawi inthawina hi Pathianin a ngai pawimawh a ni. Lawm thusawina hian inzawmna a siam thin. Thil pek satliah mai maiah pawh lawmna chang hre miah lo chu pek leh pawn chak awm lo tirh aw ka va lawm em in an ṭam min pek chu a van tui kan lawm lutuk tih te chu pek len chak awm ṭhin tirh aw chu mai te chu Pathian pawhin a mite leh amah amah inkara inzawmna a ngheh theih nan heng avang hian ka hnenah lawmthu sawi rawh u Sama pawh hian Lalpa hnenah lawmthu sawi rawh u lawmthu sawi rawh u Lalpa chu fak rawh u tih hi a ni reng mai chu chu Lalpan a ngaih pawimawh chu a ni. Tiang zawng hian sawi ang. Pathian hnena lawmthu sawina tur chhan kan la nei em kan chhungkua hian? A enkawlna leh venhimna te, a malsawmna thu ah te hian lawmthu sawina tur kawng khat tal pawh kan la nei chuan in chhungkua leh kan chhungkua Lalpa thilput chu he maichama hian lawmthu sawi inthawina mei a mit tur a ni lo. Lalpa kan lawm e. Tukin zingah damtlanga min kaihthawh avangin, vawiin nilenga min ven avangin kan lawm e. Pathian nena lawmthu sawi tur hian dawn tam aiin rilru dik a pawimawh zawk an ti. Chhungkaw thenkhat chu an lian thur tur a malsawmna leh hriselna pawh an dawng tha. Mahse chung zawng zawng petu Pathian nena lawmthu sawi hman lova zing atanga zan thlenga buai em em mai an awm. Chutih loal erawh chuan chhungkaw thenkhat erawh chu natna leh thihna ten a tlak buak, harsatna leh manganna ten a tlak buak ve tho. Mahse Lalpa kan lawm e ti thei an awm tlat nia. Chuvang chuan Pathian hnena lawm thusawi tur hian dawn tam aiin rilru dik a pawimawh tih laiah hi ka rilruah chuan a lo lian khawp mai. La Leisua tawngkam pakhat chauhan haw ta ila zawng rawh u tichuan in hmu ang tih hi. Zawn hi chu kan hmu thin a ni tiro. Zawn hi chu kan hmu thin. Biala ka awm laiin khaw pakhatah hian kal lam haw lam hi kan chawl thin a, night bus a service a. Kei kum nga ka awm chhung khan ka va tawn chhen a, pay duty, office duty, committee in Aizawl ka kal a, kal lamah chutah chuan chaw kan ei a, haw lamah chaw kan ei bawk a. Chu khuah chuan vawi khat mah zu ka hmu lo a ni. Mahse, kha company-a driver leh conductor thenkhat an vai chuan an ni lo va, thenkhat kha an vawi khat rawn kalnaah pawh zu hian lo hmu hman tlat a, kan inhau buai lek lek fo mai a ni. Engvangin nge zu an hmu a? Vawi khat rawn kalnain zu a hmu a, kei vawi tam tak paltlang khan ngati nge zu ka hmuh loh, ka zawn loh vang. Anni chuan an zawn chuan an hmu leh mai thin. Chu chu Lal Isua thusawi a tawngkam chauh hi haw ka duh a ni, Zawng rawh u ti chuan in hmu ang. Kan chhungkua hian eng nge kan zawn thin? Ah, he inkhawmah ngei pawh hian ti ta ila, sawisel tur zawng ta ila, he inkhawmah hian sawisel tur a awm zel mai tiro. Sawisel tur zawngtu chuan sawisel tur a hmu ang. A, kan inkhawm hruaitu, kan thusawitu, kan zai hruaitu, tunge muthlu pawsi mawi lo maw? A, a muthlu reng reng. Sawisel tur hi chu awm reng mai. Khawiah pawh hian sawisel tur a awm. Chutih mek lai chuan lawmna tur chhan zawng ta ila, sound system tha tak mai kan an nei te, thutna dup a kan an thu mai thei te, maw power supply an awm ringawt mai te a van lawmawm. He inkhawmah hian sawisel tur, phunna tur, vuina tur zawngtu chuan a hmu dawn, speaker a sawi rei thei ropui si. Mahse, lawmna tur chhan zawngtu chuan lawmna a hmu dawn tho mai. Enge in hmuh ve thin inchhungkua hian? MTH kan zirlaiin kan thiannu Elinai chu a mittui hi kang a ni. A mit a ro a ni ber ang chu. Zirlai ni si mittui kang chu a inhmeh lo. Darkar chan ve lek pawh lehkha chhiar a mit hi a sen rum a, a thip a. Phone eng phei eng rawn pe chhuak thei ang chi phei chu a en thei lo reng reng. Damdawiah kal a an lo chawh a, a zia deuh a, damdawi ei zo a, harsatna ngai a nei leh a buai em em khawngaihthlak sum tam tak a seng a ni. Nang leh kei erawh chu tihian Pathianin kan mitah kan hriat miah loh hian mittui a lo dah tiang kan meng relh relh a, a hahthlak lo, a na ro reng reng. Kan mita mittui a dah vang ringawt pawh hian lawm tur kan nia sin ti ro. Lalpa ka mitah mittui min pe a, ka lawm e. Lawmthu sawi inthawina hi a mit tur a ni lo. Lawmna tur chhan hi Lalpa lakah hian i zawng ve ang u hmiang. A chhungkua pawh hian a pawi a pawimawh tiro. Kan thianpa in keini chu AK 47 kan nei a ti. AK 47 chu enge ni kha? Sorkar silai hi, silai tha, combat rifle an tih hi. Engati nge nangni chhungkua in chutiang sorkar silai te in lo nei ve ngawt a kan ti a, kan thianpa chuan a AK 47 tih lem ah a nu hi Ang Khawl 47 Ang reng mai chi hi awm ve nia mihring nunah hian sawisel reng khawngei pa pawh hi lo len leh tak duk duk thawhna chang hre lo mutna chang hre lo chawhmeh duh tui si thawhlim atang hian an tum tan chuan anna tur sawisel tur hi chhungkaw nunah pawh hian a awm nia mawle ka ti thin a kan fate zing dar kua thlenga tui taka an mu thei te hi aw an hrisel ve khat a nia va an lawmawm ti mai la. Tiro, a hahdam mai. Thawh nachang hre lo kaih thawh theih loh. Sawisel tur zawn hi chuan kan pastor te, kan upa te rorel dan reng reng pawh maw? Sawisel tur zawng ta ila he kohhranah pawh an tam dawn, kan biakin reng reng pawh ngati nge hawn mai theih loh a, a tam lutuk thil hi. Chhungkua pawh engkimah pawh khawvelah pawh hian vuina tur zawngtu chu nilengin vuina tur a hmu dawn. Mahse, lawmna tur chhan zawngtu tan chuan zinga kan han thangharh a, kan han meng a, thil kan han hmu thei ringawt mai te, chutiang thei lo chu an awm asin. Chu mittui kang ringawt te, tunlai hian UTI problem ka nei ve deuh a, ka in entir ka in entir mai a, tha taka kan han zung thei ringawt mai te, a van lawmawm em ve aw. A, lawmna tur chhan hi a tam lutuk. Chu chuan i, Pathian lakah hian lawmna tur pakhat tal pawh kan la nei nih chuan Lalpa thil phu chu lawmthusawi inthawina hi a mit tur a ni lo inchhungkaw tan tih hi a ni ringawt mai. Lawmthusawi inthawina hi mei hi a mit tur a ni lo. Setana thlai chi bawm an sawi a, Setana hian thlai chi bawm chi hrang hrang hi nei a ni. Tih tauhna te, thinurna thlai chi te, maw, lungawi lohna te, beidawnna thlai chi te, chung chu a theih a, a to thin a. Chung thlai chi a to thei lohna hmunah chuan thlai chi special pakhat a nei a ni. Chu chu a to theih, thil dang a to thei lo pawhin chu thlai chi an theh chuan Kristian chhungkaw ho ah pawh, pastor ho ah pawh, upa ho zingah pawh, mihlim nu ho zingah pawh chu thlai chi chu a to ve thei deuh tlat mai a. Chuvang chuan chu chu Setana thlai chi special a ni an ti a ni. A thlai chi hming chu vuina thlai chi, vuina thlai chi maw? Pastor ho zinga theh dan chu i posting hi a mak thin bik hi a rawn ti a. Kan batchmate te khawpui hnaih a awm hma riau te hi kan han hre thei riau mai a, ngati nge mawn le, min hre fuh lo mawn le kan synod hruaitu te tan. Rawngbawlpui te lakah pawh in dam loh khan a rawn kan na che nge hi an rawn ti a maw? Ngati nge mi chu a kan a, ngati nge kei min kan ve loh a, vuina pasal te lakah, nupui te lakah, fa te lakah, khawvel lakah, Pathian lakah ngei pawh hian hmangaihtu Pathian a nih pawh ka hre lo ve. A rawn ti a, mi chuan tawngtai a chhang mai nga tinge nangni hi a chhan ve loh cheu a maw? In dil hi nga tinge in dawn ve mai loh? Vuina thlai chi Setana thlai chi chuam a ni an ti a ni. Mahse Setana thlai chi chuam pawhin to ve theih reng reng lohna hmun khat a nei, hmun khat chiah. Chu chu tute nge? Lalpa lawm tlat te. Mi Lalpa lawm tlat chuan Lalpan a pe, Lalpan a la leh ta, Lalpa ming chu fakin awm rawh se, Zawpa kha tih ngaihna a hre reng reng lo. Mi Lalpa lawm tlat chuan Setana hian tih ngaihna a hre lo. Chu lai tak chu vawinia ka dah ka rilru a lian chu a ni, Lalpa lawm tih hi. Engkimah lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se. Tih hi Mizo Kristian te zingah hian ti fuh lo kan awm palh thei niin ka hre ta a, ka thil tawn ve atangin. Engkim avanga lawm thusawi tum hi chu a thei lo a ni. Engkim avanga lawm tura min ti chu ni lo. Kan thianpa Zaliana ka awm tawhna khua, Pro Pastor-a ka awmna khua, K3P Assistant Leader pahmei pa fa pathum a nei a, kan a tia lawm. Kan khua harhna rawn thleng a, Kan hlim a, zan khawtai rek thleng thlengin zan tin kan inkhawm a, kan zai khawm a, kei pawh hlimna hruaitu pawl ka ni a, lam hma hruai ka ni. Chu hlimna chuan eng nge ni? Engkim a lawm thusawi tih hi, Pathian hnena lawm thusawi tih hi a thu ken a ni a, Lawmthusawi tawngtaina hi kan nei reng mai a ni ti. Pahmei pa ka nia, ka fate an la te a, keimahin buh ṭin hnih hmun ka enkawl a, chumi kuma ka buh chu a ṭha em em mai a ni ti. Tah chuan phur 50 60 ka thar anga ka nupui fanaute kum khat ei hi ka thawk chhuak dawn, kan hlim bawk si, ka nun hi nuam a ni. Mahse Presbytery dawn hnai tun ang hun vel a ni maithei. Bangla puk zingah Pro Pastor in ka awm thin a. Bangladesh atanga cyclone siper rawn thawk kha zan khat chu kan tawng hlauh mai a khawvar hma deuh hian a na si a darkar chanve vel chhung kha chu ka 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 rilru hi a hlauthawng a ni ti. Ka lo lah hrui duk chung enge ni khumi Bangladesh ep mual chho kha ni sia ka lo hi ka ngaihtuah nimin tlaiah ka kal a buh hmawr a eng tan tawh a pursaw a vuai a vual a vui a vual tup phur 50 60 ka thar dawnin ka hria ka hlim a ni ti. Mahse cyclone a rawn tleh chu a tleh zawh hian khawvar ka nghak thei lo, torch light ka la lo lam panin ka tlan ta vang vang a, kan lo lu ka thlen chuan kawl a eng tawh a, a lu atanga kan lo ka zuk ka zuk en thla chu ka sawp rawp mai a ni, a awm tawh lo. Nimin tlaia buh vui mawi em em thlichhem zawnga phone dial dial a vui vual tuk mai kha a awm tawh lo. Tlu kawi vek a, a ding chhun pawh hmun phiah tun ang mai hian a filh thuau. Zawngkhawm ila ṭin hnih ṭin thum te chu leiah kan chhar mahna a, chu pawh la hmin bawk si lo tih ngaihna awm lo. Pathian lakah ka vui a ni ti. Rim takin ka thawk a, nangmah fakin chutiang khatiang chuan ka ti a, Lalpa enga tin ka thin hi an na lutuk, ka rilru hi an na ngawih ngawih a ni ti. Ka sawp rawp mai. Mahse chutih lai chuan Harhna engkimah lawm thusawi tur tih a lo kha kan thupui a nia, kan ti nasa sia. Kei lah hruaitu pawl ka nia, tah chuan ka thing thi ta kan lo lu ah chuan ti hian ka tawngtai ta ti. Lalpa, a dik a dik chuan ka lawm lo tih hria. Mahse lawmthu sawi rawi ti sia, a hming mai maiin lawmthu ka rawn hrilh che aw ka ti a ti. Engkim avanga lawmthu sawi chu hrawk chung lam chauh hi a ni tiro. A hming mai mai bak a tih theih loh. Ka fapa lo a dik ve ta, ka lawm ta em em a. Chu chu Pathianin lawm tura min tih dan a ni lo. Engkim a lo thlen lai pawh hian amah Lalpa lawm turin min ti zawk a ni. Habakkuk-ah khan kan hmu tiro, Theipui thing ra lovin, olive thing pawh par lovin, lovin ei tur chhuah lo se, huang ata ran rual bovin, ran inah ran awm lo mahseng, Ka lawm zel ang Lalpa chuan a ni, ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm zel dawn. Khawvelah hian harsatna lo thleng mah sela, kan eizawnna khawvelah te kan beisei angin hlawhtling lo mah ila, natna leh thihna kan chhungkuaah lo thleng mah sela, amah Lalpa hian kan lawm zel dawn. Chu chu a ni, kan lawmna ril ber tur chu engkim a lo thlen lai pawhin mi Lalpa a nei avanga lawm tlat chuan Nehemia'n engtin nge tih kha? Chu Lalpa lawmna chu in chakna a ni si a. Lalpa lawmna chu in chakna a ni si a. Harsatna lo thlen mai Lalpa nena lawm thusawi theitu nunah chuan tui hna thar a lo chik chhuak a, hnehna hla do an cham leh thei thin a lo ni. Chuvang chuan Pathianin lawm thusawi inthawina mei hi a mit tur a ni lo a ti a ni. A tawp berah chuan Thufing chuan naupang chu Pathian biak zirtir la, a bak chu Pathianin a zirtir ang tih hi a awm a ni. Absolute truth anga laka thil dang fate zirtir a ngai tawh lo tihna lam chu a ni lo. A sawi tum taka chu i fa hi Pathian i biak fuh tir phawt zawngin thihsan daih mah la, kalsan daih mah la, Pathian khian a enkawl dawn. Naupang chu Pathian biak zirtir la, a bak chu Pathianin a zirtir ang. Kan fate tana pawimawh ber pawh khi Pathian khi be ve rawh se tih hi a ni. Chu chu maichama mei a nun reng a tul na chan. In fate nizanah kan sawi thahnem ngai takin in zirtir ang a tih tel kher kher chhan pawh kha kan fate nunah Pathian biakna mei i dep kai ang u. Khawvel awmphung pangaiah chuan engtikah maw kan fate hi kan la thihsan ve dawn? Ka ti thin a, kei pawh fa pali ka nei a, fa panga kan nei a, pakhat kan chan tawh a, a sen laiin engtikah maw chuan ka la thihsan dawn? An mu te hi ka en thin a, ka tawngtai leh ringawt thin a, Lalpa engtikah maw chuan ka kalsan dawn a, nangmah nena inzawmna nei se ka duh e. Nangmah nen hian inzawmna nghet nei se chu chu ka lungawi e. An lehkha thiamna te, eizawnna tha an neih te hi ni e kan dil ve tho. Mahse an khum bula ding chunga ka tawngtaina ah chuan Pathian nen inzawm ve rawh se. Kei hian awm lo san mai la ka biak thin Pathian khi'n rawn be ve nih chuan a ngaihtuah dawn. Min ngaihtuah thintu Pathian hian ka fate pawh an biak ve phawt zawngin a ngaihtuah dawn tih hi ka chiang a. Chuvang chuan Pathian biakna mei hi Abrahama Pathian kha Isaka Pathian, Jakoba Pathian a ni a ngai. Ka Pathian hi ka fapa Pathian, ka tupa Pathian, ka tuchhuante Pathian a nih zel zawngin an ral lo vang. Chulai chu pawimawh lai chu a ni. Tiang zawng hian ngaihtuah ang. Kan fate hi enge kan hnutchhiah dawn tih lai hi nu leh pa ten kan fate hi engtikah maw chuan kan la kalsan dawn a enge kan hnutchhiah ang. Kan awm tawhna khaw pakhat a chhungkaw pakhat chu Sangha Zakhua sawmriat chhovah khan chhungkaw hausa an ni tawh. Hausa an ni tawh ti mai ta ila. Thingtlangah chuan thingzai in an nei a, buhdeng khawl an nei a, serthlum huan zau tak an nei a. Two wheeler kan khua nei hmasa ber an ni a, TV nei hmasa ber pawh an ni zel a. An inah hian mi an lut dur dur a, thingpui thlum an in thin. Khang lai thingpui thlum inleng te hlui thei kha chu hausa tak an ni. Mahse, chutiang an ri dur dur chu keini pawhin an varanda velah te kan ngaithla a, TV en turin thingfak hnih nen thing TV te kan va en thin a ni maw? Ni ve in awm ka ring a then chu khang hun lai khang a lunglen thlak ti ro. Mahse Pathian biakna mei a nung lo a ni mai thei e. Nu leh pa te an thi a, an fanu te pathumin pasal hmun hrang hrang an nei a, fapa mal neih chhun chu in nghak a ni ta a. A nu leh pa ten in tha tak, huan tha tak, bank account chhah pangngai tak an hnuchhiah. Mahse an in duh si a. An in zel an ri dur dur a, bank account a mi a zo ta a. An la in duh tho sia, serthlum huan an hralh a, an in zo leh a. Buhdeng khawl an hralh a, an in zo leh a. Ei rawngbawl a ngai a, thing a phur peih si lo va. Varanda chhuat thing phel a kar phawk a, chumi hmang chuan ei rawng a bawl a. A tawpah chuan in leh lo hralh a ngai ta. A chanchin ka hriat hnunun berah chuan Aizawl tlak lam veng pakhat a veng hming sawi lo ta ila, in hre tho ang. Zu factory-ah hrawk chawmin zu thlawrin a inhlawh a, a la nung ve hram hram. Hrawk chawm a inhlawh chu enge? Ramhnuaiah mi zu siamna a riak tawp a, awm tawp a, ei tur chaw leh in tur zu an pe a, an hna thawh sak tawp. Kum 30 lek chhung hian kha chhungkaw ropui tak khawvel thilah chuan ni thin kha an awm tawh lo. A nu leh pa te chuan hnutchhiah chi hrang hrang an nei, mahse a daih rei lo. Kan fate hi enge kan hnutchhiah ve dawn tih laia hi Pastor fapa ka nia, chutih rual chuan ka nuna mi pawimawh ber hi chu ka nu ni thin hian ka hria a. Kristian chhungkua ni bawk a nu te chanchin han sawi ta zawk ila. Pastor fa kan nia bial a la zau a khang lai kha chuan ka pa hi chu a hmeithai fa ang deuh kan ni. Mahse ka nu hi Pathian ṭih mi nia, Pathian hnena ṭawngṭai mi. Hna kan thawk dun nasa khawp mai a, fa u ka nih avangin khang lai khan pastor hlawh a la tlem deuh pawh a ni maithei, Dunlop Madras an kan mu lo kuit thakin ka hria, la chilh awng phah ka nu kha la deh thiam em em, kan sin tur leh kan delh tur pawh a ti thiam a, kan ip te tur pawh a thui ang e ni, a tah thiam a chutiang mi chu a ni. Awng pha tan hian rai ruang hi kan sat thin a. Kum khat hi nuam deuh kan muak, kum khatah chuan a lo bek a pho parh mai mai thein lo, mahse rai ruang a tam a khu lengpui khu kan awm na ania. Rai ruang a tam a tikhan a kum leh a kan sat leh mai a tikhan tum khat chu rai ruang kan sat tur hi kan nufa in rai ruang chu chul pik em em mai hmunah a awm thin hi kan kal dun a, a mawng lam atangin Mapui min ti mai a, Mapui nang a mawng lam atangin rawn sat la keiin a lu lam atangin ka rawn sat anga lai kan intawh chuan awng phah pakhat daih kan sat ang kan haw daih dawn nia tia. Tah chuan kan sat dun ta, minute 15 vel kan sat tih khan lu lam atangin min rawn au a ni. Mapui, enge ni, ka sana ka ti bo daih mai, Suarpui ma sana kha nei eng ang sana nge pawh ka hrethiam tawh chiah lo, a pa ta, a pa pawh pastor lang a, ka ka nu hi pastor fapa pastor fanu nia, pastor farnu nia, pastor nupui a nia, pastor nu ni bawk a, sial ve deuh chu a ni. A pa ro a khawm ve chhun kha nia, a ngai hlu em em mai ni sana kha. Ka sana ka ti bo daih mai, chuta ka nu thusawi chu a ni. Rawn zawng chho la, ka rawn zawng chhuk ve ang tih sia dik thlap. Rawn zawng chho la, tah hian ka lo thing thi anga ka lo tawngtai ange, Pathian ka lo au ange. Tah chuan ka zawng chho a, a awmna bul ka thlen hma chuan ka han hmu ta reng bawk a, hnim kar a tle ve ve. Ka nu tawngtaina a ni. A dang leh chu dial dawkah khuan leilet kan nei thin a, dial dawk kamah khuan dial dawk luanna te kan sawn a, ka pa ho hian hna kan thawk thin a, inrinni-ah chuan ka nu ho hian kan feh thin a ni, ka pa bial fanga kal avangin. Tum khat kan nufa kan bial kan feh chu kan haw tlai deuh va, khumi kual thuk kan tia pu berem a tui khuah kual khu kal thin chuan kan hre mai ang. Khumi kual thuk kan lut dawn chiah hi kan hmaah hian savawm Puitling hian kawng a kan a ko pang fit ruk vel lek hi. Tikhan a kal bo mai ang kan tih lai khan fit ruk lekah hian a awm a, a ri hruih hruih a, kal bo duh der mai lo va. A hnuai chiah kan kal tlang ngai sia. Kan nufa chuan kan kal tlang ngam ta lo a, tawlh kir ila, feh haw tlai ve an awm ang kan tia kan nghak deuh a. Mahse khua thim mai dawn sia kan va hnaih leh a sakawr a lo la awm reng tia dum ruau ruau hmuh theih ri hruih hruih mai kha. Ka nu chuan ti hian ti ta a ni. Mapui khalai mau bung khan Sarla Forest Department ina lamkhuang an phung an hunna phel se pa an hung hi awm a, nikum hmasa khan ka zuk en leh lamkhuang chu lo lian em em tawh mai tereuh te nih lai an hung kha ania, ka lung a ti leng khawp mai a. Kha kha han vaw beng chheng la, au vak bawk la, tah hian kan thing thiang a kan tawngtai ange. Savawm awmna hnuai zawnah chuan a thingthi a tawngtai a, kei lah tian ngau bung khan phel sep an tah chu ka vu a, ha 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 ka tia chu ai ring daih chuan aw theih tawp a ring khan chuan savawm pawh chu kal bo ta a. Ka nuin min thihsan nai kum 30 a ni tawh. Mahse ka ti thin. Van atang khian min rawn thlir ta se a fapa hian a biak thin, savawm hlauhawm hma thingthi a biak thin, chul pik hnuaia au thin Pathian kha a au ve thin tih a hriat chuan ka nu hi a va lungawi dawn ve aw. Chu chu ka nu laka ka ro chan hlu ber nia ka hriat a ni. Tawngtaina awmzia. Pathian thu zirna tawngtaina mithiam hrang hrangin an hrilhfiah ka hmu thin. Mahse ka nu a tak taka tawngtaina kha ka hmu ni. Chu chu ka tan hian a hlu ber, min dampui lo mahsela, a auh thin Pathian kha auhna chang ka hre ve tawh a, chu chu ka nu laka ka ro hlu ber a ni. In leh lo min hnuchhiah lo, ram pawh min hnuchhiah lo, matric kan exam kumah min thihsan daih, ka tap ka tap thin. Mahse a auh thin Pathian kha ka nu min hnuchhiah a ni. Chu chu ka nu laka ka ro chan a ni. Enge kan hnuchhiah ve ang? Kan fate hian keimahni atang hian enge an dawn ve dawn? Ka nu chu a tawngtai thin. Ka pa pawhin Pathian a be thin. Chu tho chu a ni, he maichama me nun reng thei tur chu. He thu kan sawi hian mi thenkhat chu kan beidawng thin. A, kan tawngtai alawm, mahse sawt an sual zual deuh deuh niin ka hria. A chhung inkhawm neih pawh hi a thatna em em pawh ka hre lo, kan fate an fel phah sawt pawh ka hre lo, a kan pa pawh hi a ti tau bur bur zawkin ka hria. Setana hian chhung inkhawm neih pawh awmzia nei lo ni, tawngtai tawngtai pawh a sawtna eng nge awm? A rawn ti ve se se bawk a, a hrui tih chah daih hi kan chak thin. Pi pu, pi pu hi ka sawi thin, pi pu tester hi ka nia kan naupan lai chuan ka lian ber a, ka a ber a kan thian zaho zingah. Pi pu thar kan suih reng reng hian a ni uai sela chah loh chuan kan uai ve dawn nge an ti a, kei lah ka inti thei thin a, chutiang deuh chu ka ni. An then vang vang a, pi pu a thil mak deuh chu khati an then vang vang khitah a tawp a thlen khan a rawn then kir leh thin a ni. Engvang a rawn then kir nge pi pu hi? Mithiam ho chuan gravity lei hipna a ni lo. Chuvang a rawn then kir a ni lo. A then khir chhan theih awm chhun chiah chu a hrui a chah loh vang a ni. Tiro, a hrui chu chat na se chuan gravity eng ang nasa pawn se khut a tlak a ni mai. A rawn then kir leh theih chhan chu kha pi pu hrui a chah loh vang kha a ni. I fate i duh tak te i sualna khawvelah then bo rih mahsela nu tawngtaina hrui hian an nghawngah thlung tlat rawh se. Pa tawngtaina hrui hian an kawngah vet tlat rawh se, a sual zual deuh deuh hmunah pawh awm sela, an tana kan tawngtaina hrui hi a chah loh zawngin Isua ke bulah an rawn then kir leh dawn a ni. Chu chu Pathian thutiam a ni. Dil ro ti chuan an pe ang che u. Min pek hun tur hi a sawi lo mai a ni. Kum 13 hnuah ka tawngtaina chhanna pakhat ka hmu a. Isua ke bula rawn then kir chu unau i ir chuk tuain kan in tap ngawih a rawn then kir kum 13 hnuah a rei ve vang vang. Pulpit a khur zawih zawih a ka din chang a awm thin. Zak chung chung a ka tih chang a awm thin. Mahse chu tawngtaina hrui avang chuan. Isua ke bula rawn theng kir chuan a van nuam em? Dil ro ti chuan in hmu ang, kan tawngtaina hrui hi chat suh se tih tur i hre tawh lo mai thei. Zilhna tur tawngkam pawh i nei thei tawh lo mai thei. Mahse Lalpa ka thlah ngam lo che a ni. Chu chuan i maichama mei a nun reng a pawimawhna chu Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se.